Kan lawm an chawi a zawk. Ruah la chu duh em em leh nghal a ah mahse nalh a nih hi ti hian saw. Hianin Sairang panin kan kal mek a Pachantia hei pawi khawp mai a lo rawn san a a na rei tawh a chuvang chuanin tunah hian Sairangah kan unau paliin kan chhuk tha mek a ni chuan dar 11 tel hret tawh anga ri tawh maithei bawk anga ahh tunah hian hei kan tlan mek a ni kan thleng hrep tawh tunah Sairang kawngah kan kal a rinaiin aw boruak a lum a kawr lum te khan ha ve ngawt pek a ihh sual emaw sual lo pawh ni se chuanin zing dar hnih dar thum chan ve dar thum vel haw kan tum a chu chu kan tih tur a nia rinaiin khua boruak a dum khawp mai kinah a tul tak leh a rawn ti lang leh ang hmun vel maw. Chuan Zuali ka sawm thlang a chhuk thla dawn a ni. Nakinah ka rawn lang leh ang. An veng lampang pawh kan chhuk thla dawn a an veng east ah mahni vlog hmasa ka rawn ti lang tawh tho na chungin kha chu enge thuak kha ania ihh lan thuak ang kha maw chuvang chuan tunah chuanin a programme khai diat kha an rawn ti lang thei tur a ngai la chawhnu ah hian bial zai pawlah hianin dawrpui bial mahse hi in zai dawn a chuanin fellowship dang pawh in zai dawn bawk a chu chu a ni a a then then hi rawn tih lan theih chu ka tum ang a thu dan a zirin chuan chu chu a ni e chuan chhuk thla phawt ang a umm. Aw hei tunah hianin chawhnu inkhawm fellowship an hmang mek a keini lam chu hei ahh a chanve hian pa kan awm a chanve khutah an fellowship a chhan chu a then luna te leh a ke pawh hi ka lut lutuk a mut a chhuak a mahse ka mu thei lova chuan tunah hian ruah hi sur mek a tunah hian ken kan thlenna min dahna room M H E P room a ni a hetah Umarin a awm a chuanin ehh Umarin vawiin enge han. Eng nge i hmuh dan vawiin hrim hrim? A nuam dawn a. A nuam. Awi kan ṭheh nghal dawn bawk a, a la tui dawn chauh bawk. Kha kha Kal chhan. Aw kal chhan. Banner awm nah chuan refreshment plus chaw kha awm ngei ngei che. Aw chuan hei bak an lut zuai ang. An chau hlawm khawp mai a. Hetah nula nu no hi awm a. Vawiin nge i hmuh dan? Nuam. Hmuh tha kha hmu a. Aw. Gallery an hmuh tha kha hmu tlat a chuan heng pang mite hei vawiin hmuh dan Nuam khawp mai Kham lo khawp mai Nuam khuang ri Kham lo an la kham lo chuan hetah kan nula leh tlangval te eng nge in hmuh dan vawi hrim hrim khawp Kan hmuh dan pawh kham lo tur chuan active khawp mai Maybe pawh eng lo khawp mai chuan hetah kan tlangval te pahnih hei vawiin hmuh dan. Alum. Alum. Chiang sa gallery phika chu tiraw. Steam. Oh, steam bath ngar ngar. Tuna heta nula te pahnih. Vawiin enge i hmuh dan u Kim Kim? Tu zawk nge? A nuam khawp mai maw? Chuan i vawi khat na hian enge experience te hla te sak te? Thiam lo a ni. A thiam dawn chauh a phawt lutuk. Khawpa enge vawiin hmuh dan? Nuam. Steam bath ve tho mi? Steam bath ngar ngar. Energy awm tawh lo. Energy. Ko nung. A awm lo. A la tho lo. Aw a la tho lo. Hetah luma fai kan kawm zawk ang. Enge vawiin hmuh dan sawi rawh le. Mut a chhuak. Steam bath a ni pawh. Mut a chhuak khawp mai. Ah chuanin kan awmna room hi aw hei a nia committee room chuan tuna fellowship an nei mek a. Pawh chu ni se nakinah rawn lang leng a. E hetah nula Sylvie. Lo ka lawk teh, lo ka lawk teh, lo ka lawk teh. Enge vawiin hmuh dan? A nuam khawp mai vawiin chu. Chuan chawhnu te nih nge a chawhnu boruak te kha? Chawhnu boruak te pawh a nuam, a lung tih mai loh chu nuam vek. A tha. Pawt chu se, kinah an rawn let leng a, an fel khawp mai a an veng te. Pu Hnuna dinner shot la. Tuin an chhuk thla dawn a ni. Chaw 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 chaw. Saw ka duh saw. Chiang maw. Te chaw an dawh dawn a hnuai lamah te SMC te an awm a chaw an dawh dawn a ni pawh chu se tui dawn khawp mai hei fatu ten pavalai lam te pawh a ni ang. Hei u chhunga thiante ni awm tak tak hei ka hmu nual mai. We are Samilang We are Samilan Session nei mek a khi taki u khi taki u hmasa a khi taki chuan zainah ah S_M_C te nen building available si te englo in kan nei a join combine choir ali chorus. Bang ta a aw hei utawi ania a utawi te hei an usher te nuam khawp mai a inbuatsaihna a fel fai khawp mai a engkim an bial zai pawl member pakhat a awm a an hla mawi khawp mai a hei hi a veng east kohhran te nia hmuh a har khawp mai a maw hei chuan hepa hi. Hei nun mi riai bi a awm a. Receptionist lo nia. Hei safe a u pianpui a. Aw hei Zualbawii ta u hruai a. Chuan hei hi nula Sangtei nia chuan a thim lutuk a tumah a hmu thei lo chuan. Tiang hi kan ni kan inkhawmpui chu maw nei nuaih mai a. Parking na ah kan chhuk thlang a tunah ka scooty ka zawng dawn a ni ka scooty zawn a ngai ahh ka scooty zawn a ngai hetah hian. Tunah hian Darli leh minute hnih a ni tawh a hmu thei dawn chiah a mut chuanin dar ret velah a harh a vawiin last examination nia ahh mut hi ka thla hlel ngai lo a exam hian exam lai hrim hrim hian chuvang chuan kha chu game a awm ve tawp a nia engkim Pathian in a an hlan a umm ti thei tur a. Fel mek a hei maw chuanin dar khatah exam a ṭan dawn a vawiin hi real and last final tak tak a ni ṭha tauhin kan ti tur ang ila Pathianah kan nghat a kip ṭha turah ngai ang. Chhuk dawna tha tur ang ngai la inah rawn lang liang hei ruah te sur bawk sia maw passport lawm e ka sa len ta tih kha hei kan sa ve kan sa full ve thei ta enge hei vawi kha enge i hmuh dan kan kan question kha a har ta rawh M C Q kha an rawn bei thiam khawp mai la rem thiam i ang mai. Hei kawng a dawm kawps chhuah nek rawn hawi rawh. Tawh dawn a zanin ah hla zir dawn a hei phurawm rual rual in huh phurawm a ih ah fit lo chang awm dawn zan zan ve leh phei chuan maw hei chuan zan lamah hla zir nga thian thian rawn tih lan te an tum ang a chutiang vel chu a ni. Heta hla zir tur kan kal leh dawn a ehh kan hla zir tur hi farewell program na mi tur a ni ta ehh hla pali panga vel kan nei dawn a hla kan neih tur hi a then an mawi a then an a hot lampang chi a ni a ehh chuvang chuan pawh chu ni se kan inhmu leh theuh dawn nia. Ka bandmate te hi tute nge an ni tih kha ka rawn ti lang a chuan. An zir leh dawn a hei hi Remruati nia saw saw S hi a ni kan vocalist tur te chuan hetah kan guitarist Ruatpuia a tama best hi ber dawn tawh hetah keyboardist kan keyboardist chhuan em em Thomas a ani ani hi Benua leh Benchua a perform kawp dawn a. A thiam khawp mai. Chuan kan hlasak tur hi kan la leak out tir lo anga takin hmu dawn tho a. Chuvang chuan hemi meeting kha ni se kan la kim lo le remruat ah kan nghak leh a remsanga nen chu chu kan dinhmun a ni. Ka rawn report zuai ke hmu leh dawn nia zir tak tak dawn ah. Wow! So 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 an bang a then chu lum lutuk lum lutuk hle ni lum a ti ngang mai hei ka bula thu pa hian hei ham kha zawn kha ni nakit ah a chul leh kan rawn highlight ang video maw mek a chutah an chhawk zuai hei ah englo thin maw chuan chaw bet tih tawh dawn ta a ni chuan dar 12 ri vel chiah chiah a Zai kan hla chiang kha ka rawn dah maw hmuhnawm dawn ni. A fak ang reng lutuk a rinai fak ang reng lutuk a thli te hi tha leh thei thei bawk sia chuvang chuanin an tawng that hi har ve a sawm lo a ngawt ta a ni. Tuna mi hi a huh lampang a ni ka hman lampang hi maw chuan huh lo lampang in kan hru leh thung ang ei exam lai te nih avang khan lehkha ka zir ngawr fel chu a ni chu maw ka mamawh bawk si a scooty hruk nei hei ka lawm. Yes yes a him lutuk a him lutuk aw Khi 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 lai khi e. Chuan. Tunah hian 80 minutes a ni tawh a, ih goal a lut lo a, tunah hian ih Odisha FC leh Bengaluru FC a ni a, ehh ih game hi tang khawp mai a, first half ah khanin ih lehlamah hian min rawn nawr viau a, aw. Ah hianin women's team a ni hmeichhe lampang ka hmang leh chin a khimah khian Arsenal lampang ka nia lehlam hi Everton an ni a ahh an thiam khawp mai a ihh ka vawi khat khelhna ah ka FIFA khel ve ah chuan ka vawi khat na a ni women's team hi ah aw aw a game hi a rang khawp mai a. A nuam zawk a football deuh nge maw ni mahse a nuam khawp mai hmeichhe team vawi khat hman nan corner ka per dawn a ahh khawi chang hi off ang as pawi lutuk aw ka lo hei pawi awm lutuk kha chu fuh ve sin le. Aw tunah hianin Vaivakawn Yma Hall auditorium ah kan awm a chuanin kan thil tih tur hi naktuk tur tana graduation dinner tur atana kan programme set up a ni a chuan decoration te kan thil ho te hi audio video te thutna helai hi a ni. Helai hi a hmun chu a ni a chuanin liner hi a te pahnih hmang a chuanin stage monitor saw pathum pali a ni a chuanin hemi sap hi pali a ni chuan khi khi ihh gallery a ni a gallery pawh hi zia phian a sound console hi tha a. Kan territory my territory our vocals vawiin hi kan grand dinner ni a ni a hei chuan kan la thu dun char char program apiang a chuanin kan perform ho chuan hei vawiin hi kan last perform na tur ho tak tak leh band society chuan kan dawn khawp mai. Sar ar hetah wing lo a hmuh a awm a chuan hetah vai hma pawh an lo Hmasain vawiin graduation hun lawmawm min hruai thlengtu Pathian hnenah ropui Pathian hruai thlengtu Pathian ropui ber se Principal zawh Hello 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 Yes hei kan host fel em em mai vawiin mi nia hemi sardi decoration lama an hotu nu hetah AC chuan hepangah hei a thla la pawl te. Paw lo te siu lam te heng siu lo lampang te chuan hetah lam te an ni hei tui dawhna a nia chuan hei social lampang te chuan hei class hei a awm khawp mai hei Lalremmawi a ani tunah khan area khawi an rawn dah thar a lawmawm khawp mai zaipawl pawh kan additional lo reng reng. Chuan hei photo booth a ni hei perform na tur hei an nu ahh ahh hei Lallawm zual a ni kan veng pa hi Lalchhani a ni Lalnawi aww hei Lalhlua a ni social mi aw tikhan umm an van mawi dun em. Saw saw sang sang hi a ni a social mi maw chuan hei hi Lal Christy a ni aw mi thla lak sak dawn a aw tute thlang e aw tin a bula lak sak tu tur saw kan thenawm nu Lal Thapui a ni a bul mi hi pota te nen an la dun a ni aw hei sociology kan la si nula a ni. Tunah kan en ang music. Tunah hian sound an check mek a. Lal khi khi tuna her lai mek khi lal englo a. Lal pen a nia chuan khi lai mi phat zawk hi tunge aw lal remruata drummer khi lal zova a ni. Hei lal dama hei lal dama chhi a kan electric veng a ni hepa hi aw lam thiam zai thiam bawk Zai chu thiam over lo sport a thiam kim vek em kha aw zai thei a zai thiam lo zai thei aw a thiam kim lo en zai thei zai thei hei lo lal dama la kawm lawk dawn. Thi tu te. Thi tu te. Lindai lo hmuh ve atan hete hi. Hei kal ve si lo maw hei vai ngang mai pui lutuk pui lutuk hei zai chau an chau hei energy zo anih hmel aw Engtin ah guitar solo ka nei a min rawn zai dan. Ka chu a.